kum 1980 niin Romania ram lal fapa Prince Vlad-a chuan Elizabetha chu nupuiah chuan neiin hun hlimawm tak chu an hmang mek a. Prince Vlad-a chuan a nupui hmangaih em em chu music box hi a present a. Nikhat chu hetia hun hlimawm tak an hman dun lai hian Ottoman ral chu an rawn lian ta tlat mai a. Lal fapa Vlad-a pawh chu bang thei bik hek lo le. Ral do tur chuan a insiam zui nghal a. Lal fapa Vlad-a chuan a sipaite hnenah chuan a nupui chu hmun him lama hruai tur chuan a ti a. Indona muala kal hma chuan Vlad-a chuan Pope hnenah chuan malsawmna dilin a nupui a him theih nana lo dil sak tur chuan a ngen bawk a. Hetia hmun him lam pana an kal mek lai hian Ottoman sipaite chuan lo changin an thalkah thiam chuan Elizabethai vengtu sipai pahnihte chu a rawn kap hlum nghal a. Ottoman sipaite nen chuan inbei nghalin sipai la dam awm chhunte chuan Lalnu chu tlan chhe tur chuan an ti a. Vlad-a leh a sipaite chuan tuialh thei barrel chu leiah chuan lei buaiin Ottoman sipaiten awlsam taka an rawn pal tlang theih lohna tur chuan kang mai chu an lo siam a. Inbeihna rapthlak tak chu thleng chhovin nunna chan pawh tam tak awmin chutianga rei tak an inbeih hnu chuan Romania lalram chuan hnehna chu a chang ta a ni. Hnehna an chang a ni tih entir nan Vlad-a leh sipaite chuan an thah tak sipaite lu chu la in an hmelma lalpa hmaah chuan an milu lak te chu an va pho lang a. Mahsela hnehna lawma an hlimna chuan a daih rei lo khawp mai. A sipaite chuan lalfapa Vlad-a hnenah chuan a nupui Elizabethai chu hmelma sipaiten umin an beih mek thu chu an rawn thlen a. Hmanhmawh takin Lalfapa Vlad-a chu a nupui zawng tur chuan a che chhuak nghal a. Hetih lai hian Elizabeth-i pawh chu vurin a khuh luk mai, phaizawl cham dur maiah hian a lo tlan chhe mek a. A hnung lamah chuan Ottoman sipaite chuan man ngei tumin an rawn um zui bawk a. Chulai hmunah chuan savawm te leh chinghnia te an tam thin avangin thir thang chu hmun tin maiah chuan a awm teuh mai a. Amah rawn umtu zinga sakawr pahnih chu chung thir thangah chuan awkin an tlu a. Elizabethai pawh chu van nei reng thei bik hek lo le, a sakawr chuan thir thang chu rapin ani pawh chu na tak chuan a tlu a. Hmelma sipaite chuan rang tak chuan Elizabethai chu an rawn hual nghal a. An hma lamah te chuan thir thang chu a la inphum ru em tih chuan an chem te chuan an han chhut kual pah bawk a. Hetia hnung lampanga a tawlhna lamah hian thir thang chu rapin a ke chu a la awk zui bawk a. Lalfapa Vlad-a pawh chu a theih anga chak chuan rawn tlanin a rawn thleng tep tihah chuan a sakawr chuan thir thang chu rap ve in ani pawh chu na tak chuan a tla a. Amah tha tuma lo beitu sipai pahnihte chu a lo ti hlum a, a nupui lo pan mektu sipai pakhat chu a hnung lampang atang chuan a chem sei tak chuan a va khawh hlum a, mahse vanduai thlak deuh maiin chu a chem sei tak chuan a nupui chu a va thil tel tlat mai a, Vlad-a chuan pawi a tiin hrehawm chu a ti hle mai a, a nupui chu a mal chungah chuan a thi zui ta a ni. In lam an thlen let hnu chuan Vlad-a chu Pope lakah chuan a thinrim hle mai a. Pathian leh an ram tan theihtawp a chhuah laiin a nupui a lo ven him sak thei lo vang chuan Pathian lakah pawh chuan a thin chu rim hle mai a, a nupui tihdam sak leh tura dil sak tur chuan Pope chu an ngen a, mahse Pope tan chuan thil tih theih a awm tawh lo. Vlad a thinrim chuan Pope chu ti hlumin a nupui a rawn dam leh te a nih loh chuan Pathian chu biak a tum tawh loh thu chu a sawi tel bawk a. Hetih lai hian thli hi rawn thawhin Bati te chu a rawn chhem thi a, Isua'n khenbeh lai lim mit atang chuan thisen hi a rawn luang chhuak a. A sipai te chuan Vlad-a chu chu biakin atang chuan an hruai chhuak zui ta a ni. A chin chu rawn inthlakin kum zali liam leh hnuah France ramah hian Kohhran puithiam pakhat hian psychiatric doctor Doctor Dumont-a hi a rawn hmu a. Ani chuan case khirh tak mai England lalnu hial pawh tibuai thei an neih thu chu a lo hrilh a. An pahnih chuan a clinic corridor ah hian kal dunin a damlo enkawl te chu kal pelin thir kawngkhar chhungah chuan lutin a bik taka siam room pakhatah hian lut lehin chutah chuan Maria hi chain hian an lo thlung a. Maria hi Italian nula niin Lalnu vahpa nen inkawpin inneihna hial an lo hmang tawh a, mahse biakina inkut suih Maria hian a duh tlat lo avangin hemi vang hian an chenna in lamah chuan an innei ta a ni. Mopa chuan an inneihna malsawm sak turin Bishop hi a lo sawm ve bawk a. Maria-in Bishop a hmuh rual rual chuan a awm dan chu rawn danglamin hmuh hrehawm khawp chuan a hmel chu a rawn siam chhia a. Record atanga lan danin a pian kum pawh hi kum 1759 daih a mi tawh niin a awmzia chu kum 130 vel daih a ni tawh tihna a ni. Pathian leh a kaihhnawih thil reng reng a hlauh dan te leh a kum tam dan atang hi chuan hremhmun fanu a ni thei mai ngem tih te chu an ngaihtuahna chuan a lo awm nghal rum rum mai a. Engtia hmalak tur nge tih an ngaihtuah lai hian Marie chu rawn harin a rawn insiam chhiat khum nghal a. Puithiam pa chuan a ha te chu han en dik sakin Vampire a ni tih chu a finfiah a. Vampire dam lai an man hmasak ber te pawh a nih hmel a ni. Vampire te hi ni engah an awm thei lo va, ni eng chu an han chhun tir chhin a, a lo haw ngang mai. Ni eng chuan a kut chu a kang nghal thawt mai a. Puithiam pa chuan a cross chu a hmai zawnah chuan han lekin a rawn kang nghal a. Diumona assistant Simon-a kut hmawr chu han zei thih sakin a ka ah chuan thisen chu an han far a, a lo lem duak duak mai a. A nghawng an han en dik sak leh chuan vampire sehna hnu hma hi a lo awm a. Kohhran lampang hian vampire hi hun rei tak chhung an lo bei tawh a, an lal ber leh an hotu pa ber, vampire pa ber hi an la hre thei lo va. Murray chuan vampire lal ber chu a master a nih thu te, Paris khawpuia a nupui a princess chu a rawn zawn tur thu te chu a lo sawi a. Hetih lai hian Jonathan-i hi sawrkar tirin ramhnuaiah hian a lo zin chhuak mek a, mahse amah phurtu sakawr pu chuan Chinghnia an hma lamah chuan an hneih thu leh a kal zel ngam tawh lo thu Jonathan chu hrilhin a bungrua te chu hlang thlain Cross leh meichher chu pehin a kirsan ta a ni. Jonathan-a chu zan thim hnuaiah chuan meichher nen hma lam pang panin engmaw chen a kal leh hnu chuan kulh pakhat awmna hmun hi a va thleng a. Kulh chhung a luh rual chuan gate kawngkhar chu rawn inkharin a hma lampang kawngkhar chu amah bawk chuan a rawn inhawng leh a. Jonathan-a chu putar samsai tak mai hian a lo hmuak a, a meichher chu han dah sawnin Lalfapa Vlad-a emaw Count Dracula a nih thu chu lo hrilh a. Dawhkan chu kil dunin Jonathan-a chuan ei tur a lo chhawp te chu ei sakin Dracula chuan ei tur dang te chu khawih miah lo chuan a lo chhawp hnaih sak zel a. Jonathan-a lah chuan magic trick ni chuan a lo ngai ve mai bawk a. Jonathan-a'n a bag-a paper pawimawh ho a hai kual lai chuan fork hian Dracula chuan sazu hi lo chhun hlumin a thisen chu nauah hian thliin a lo insak a. Jonathan-a chuan an ram sawrkar chuan Paris-a a building Abbey tana an hman thin chu damdawi in atana sawrkarin a hman duh thu chu lo hrilhin lei chu a lo dil a. Paper pawimawh dang a lak chhuah mek lai hian Cross sakawr puiin a pek kha amah chuan a rawn tla chhuak a. Dracula chuan Pathian ringtu a ni em tih chuan a lo zawt a. Jonathan-a chuan ringtu a nih lem loh thu leh sakawr puiin a pek a nih thu chu a lo hrilh a. Chhuata Cross chu maiah chuan paih sakin a hal zui nghal a. Chutah Jonathan-a bulah chuan a rawn awm thut mai a. Jonathan-a pawh chu a ti phu zawk hial a ni. Dracula chuan mut a hun tawh thu hrilhin A mutna tur pindan lamah chuan a hruai zui nghal a, zan lama a room chhuahsan miah lo tur chuan a ti bawk a. Dragula chu dining room lamah khan let lehin music te chu a play bawk a, amah vengtu gargoyle te bulah chuan an mikhualpa chu lo en uluk tur chuan a ti a. Jonathan-a chuan lehkhabu pakhat an awm mekna kulh chanchin inziahna bu hi hmuhin a chhungah chuan Vlad-a lemziak hi a awm tel bawk a. Mahse nupui Lalnu lemziak erawh chu a awm lo thung a. Hetih lai hian puithiam pa khan Marie pasal lo ni ve zuai tawh Henry-a hi a lo va hmu a. Marie chu a that thu leh amah tibuaitu thil tha lo chu um bo tumin theihtawp an chhuah mek thu hi a lo hrilh a. Puithiam pa chuan Marie room chu dap kualin lehkhabu-a Lalnu lemziak awm lo kha a lo hmu chhuak a. Zanlaiah chuan Jonathan-a chu tho chhuakin Room pakhat light eng lo chhuahna room hi a va hmu a, chu room lamah chuan kal pheiin basement luh thlakna hi a va hmu chhuak leh a, chu basement ah chuan lut thlain chu room chhungah chuan kuang hi a lo awm a, chu kuang chhungah chuan Dragula kha a lo mu a, Dragula in zan laia chhuak lo tura tihna kha zawm lovin a tih lo tawp tur thil Jonathan-a hian a ti a ni. Gargoyle ho khan Jonathan-a chu an rawn khawng thlu a. An harh chhuah leh meuh chuan an lo phuar hlawm reng tawh a. A letling zawng chuan khaiin a thisen chu bowl-a dah an tum a ni. Engtin nge Pathianin chutiang ang thil te chu a lo siam ve reng reng ni tia a ngaihtuah mek lai chuan. Eng thil nge a thih hmain tih a duh tih chu a lo zawt a. Jonathan-a chuan Dracula chanchin a hriat duh thu chu a lo hrilh a. Dracula pawh chu a lo phur khawp mai a. Gargoyle ho hnenah chuan Jonathan-a phurna chu phelh a lo dah thla tur chuan a ti a. Dracula ngaihtuahna chuan hun kal tawh te chu a rawn lang thar uai uai a. A bik takin a nupui Elizabethai-i an vui lai te chu a rawn lang a. Dracula chuan a nupui Elizabethai chu hun rei tak chhung a lo nghah leh tawh thu chu lo hrilhin rilru thianghlim tak te chu an piang nawn leh thei niin a hria a. Mahsela, a nupui pian nawn lehna zawn chhuah chu thil awl ai tak a ni hauh lo mai. Black Pack hripui lian hun lai khan hmeichhe tam zawk chuan chu hripui chu thihpuiin a la dam awm chhun te lah chu hmun thianghlim biakin lamah chuan an awm khawm a. Hetih hun lai hian Dragula chu a malin a khua chu har em em mai a, mihring te chu an thih theih avang chuan a awt em em bawk a. Tum khat chu a nupui thlanah chuan zankhuain a awm a, a tuk zinga an tho chu Amah leh amah intihhlum duhna rilru chu a nei ta tlat mai a, tukverhah chuan zuang thlain engtin mah chuan a awm lo va, intihhlum tumin vawi tam tak a zuang thla a, mahse a la hlawhchham zel a ni. Khawvel pumpui dap chhuaka a nupui zawn chu thil awl ai a ni dawn lo tih hriain ruahmanna felfai tak chu a siam ta a ni. Magical flower atang chuan thil rimtui, perfume, chu a siam chhuak a, chumi hmang chuan hmeichhiate chu a lem thin dawn a ni. A hmasa ber atan Italy-ah chuan enchhinna chu a kalpui a, rei lo teiah hmeichhe ho chuan an bawr ta luai luai mai a. Chu magic perfume chu a chak em avang chuan a duh duh chuan chung hmeichhia te chu a control thei a. Tum khat chu Versailles hmunah hian Dragula chuan a nupui ni ngeia hriat chu a tawng a, mahsela a lo la ni chuang lo. Beidawnna chuan a rilru chu rawn tuam khat lehin a tap chhuak a, amah chiah a nupui zawn chu Thil awl ai ni dawn lo tih hriain chu party na hmuna hmeichhia zawng zawng te chu seh in vampire ah chuan a siam ta vek a. Chung a seh zinga pakhat chu Marei kha a ni a, chung ho chuan a hna chu an thawh sak dawn a ni. Ani chu a nupui an phumna hmunah chuan let leh in a nupui kuang chu an hawng a, mahsela a vap tih mai loh chu eng thil mah a lo awm tawh lo. Heta tang hian a chenna kulh chu a chhuahsan leh ngai tawh miah lo va. Gargoyle ho chuan a rawng chu bawlin vampire ho chuan a nupui chu an zawn kual sak reng bawk a. Jonathan-a pawh chuan pawi chu a lo tihpui hle mai a, a nunna chu zuah hram tur chuan a ngen bawk a. Nupui nei tawh thu leh a nupui lem ziak te chu an hmu a. Dragula chuan a locket chu han en sakin a thil hmuh chuan a bar a khaih chiang khawp mai. Chu locket-a hmeichhia chu a nupui Elizabeth-i ngei kha ni chuan a hre tlat mai a. Gargoyle ho hnenah chuan thisen tam tham tak lo la tur leh a che chhuah hma a hmel tha tak nih leh hman chu a tum a ni. Puithiam pa kha Doctor Diumona hnenah chuan kalin Maria room atanga a chhar chhuah tak lemziak kha hmuhin chu hmeichhia ang chu an zawn hmuh vat a ngaih thu leh chumi hmang chuan Dragula chu an man theih tur thu chu a lo hrilh a. Puithiam pa chuan lehkhabu pakhat a chhiarna atanga a hriat danin mi thenkhat te chu an chhiar lohin thi thei lovin a siam thei tih hi a lo chhiar fuh tawh a. Mahsela, chu mi hrema chu inchhira a inlam let a nih chuan Pathian chuan a la ngaihdam theih thu hi a lo inziak tel bawk a. An hotupa ber Dragula chu an that thei a nih chuan Vampire-a a lo siam tawh zawng zawng te chu an chhan chhuak thei dawn a ni tih chu an hre bawk a. Hetih lai hian Simon-a kha rawn lutin an lemziak en mek lai chu a rawn en ve a, chu lemziaka hmeichhia ang chiah chu pawn lama a hmuh thu chu a rawn sawi chhuak a. Hmanhmawh tak chuan Puithiampa leh Doctor Dumona te chu chu nu awmna lamah chuan an va kal a, chu nu chu Minai hi a lo ni a. Minai chuan Marie chu a thian tha tak a nih thu chu a lo sawi a. Ni tam vak lo liam ta khan Minai leh Marie te hi party na lamah lo inchharin an lo inkawm ngaih chho va. Chuta tang chuan Marie hian Minai hi a thlah thlam leh tawh lo va ni. Marie te inneih ni thleng khan tluang tak chuan an lo la inkawm a ni. Hetih lai hian Dragula kha homeless anga insiamin a bi-ah chuan awm chu a lo dil ve a. Dragula chuan a perfume chu boruakah chuan han theh darin a rim chuan chulai hmuna awmte chu a control na hnuaiah chuan a siam zui leh nghal a. Jonathan-a pawh khan engtin tin emaw hma chu la in an phuarna chu a lo phelh thei a. Gargoyle pakhat chuan Jonathan-a pawn lam kulh banga an lawn thla lai chu a lo hmu a, a uaina hrui chu a tih chah sak a. Mahse Jonathan-a chu bangah chuan a la inham tang thei hram hram a, mahse la rei tak a inham tang thei bik lo. Gargoyle ho chuan rawn hawlhin a hnuai dil khang chungah chuan a tla a. Gargoyle pakhat chuan Jonathan-a chu rawn man tumin a rawn pan a, mahse vanduai tlak takin. A kalna vur khang chu keiin tuiah chuan a tla a, vanneihthlak takin Jonathan-a chu chulai hmun atang chuan a inthiar fihlim thei ta a ni. Dragula kha a hmel pangai puiin psychiatric ward lamah hian a rawn lang a, Abby-a nun ho thisen hmang khan a hmel hi a lo intilang thar ve leh a. A perfume hmang bawk khan Simon-a chu Dracula chuan a control-na hnuaiah dahin Marie awmnaah khan a inhruai tir a. Marie chuan Elizabeth-i kha a zawn hmuh tawh thu chu a lo hrilh a. Dracula chuan a lawm manah Simon-a thisen chu a hip tir a. Puithiam pa khan research lo bei ve in chuta tang chuan Vlad-a chanchin te pawh chu a lo hre zau ve bawk a. Puithiam pa chuan Doctor Dumont-a kha a clinic lamah chuan lo va hmuh in Doctor Dumont-a chuan Murray kha a bo daih thu chu a lo hrilh a. Simon-a pawh kha Vampire-a chuan lo chang ve tawhin Doctor-a te chuan khumah chuan an lo phuar bet a, a taksa-ah chuan perfume rim, thil rimtui rimna tak a lo awm a ni tih pawh chu an hre thei a. Doctor-a te pahnih pawh chuan Minai chu dinhmun hlauhawmah a ding mek a ni tih chu an hrethiam bawk a. Hetih lai hian Minai chuan a room kawngkhar rawn inkik chu va hawngin a thiannu Murray kha a lo ni a. Marie chuan Doctor Deumona'n a chhuah thu chu a lo hrilh a. Marie chuan a thian pakhatin a hmuh chak thu chu Minai chu lo hrilhin inchei tur chuan a ti a. Marie chuan Minai chu hotel pakhatah hian hruaiin chutah chuan Dragula chuan a lo nghak a. Hun rei tak chhung a lo nghah hnua a nupui pian nawn lehna a rawn thleng leh ta chu a lawm em avang chuan Dragula pawh chu a mit atang chuan mittui chu a rawn luang chhuak a. A kut chu han fawh sakin vision danglam tak mai hi an pahnih chuan an hmu dun a. Minai chu a zak leh deuh ni tur a ni. A kut chu la sawnin Marie lamah chuan kalin party na lamah chuan lam turin an phei dun a. Chutianga hun hlimawm tak an hman lai chuan Dragula chuan an sir atang chuan a lo thli thlai ve reng bawk a. Haunted House an luh dun lai chuan an kal hrang palh ta hlauh mai a. Minai chu Dragula khan rawn puiin a rawn hruai chhuak a. Minai chu Dragula chuan silai kah te chu zirtirin hetih lai hian vision dang chu a nei leh bawk a. Dragula chuan Minai te thian dun chu a hotel thlenna room lamah chuan halmawi thlirpui tur chuan a sawm a. Minai leh Dragula chu inkawm dunin Dragula chuan a nupui thi ta music box kha Minai chu an pe a. Chutia khawih lai chuan Vision danglam tak hi nei lehin Minai chuan hun kal tawh a, Elizabeth Haini chuan a inhria a. Minai chuan Dragula bulah chuan a dawi em ni tih chuan a zawt a. Mahse Dragula chuan a dawi loh thu leh a chanchin chu Minai chu kimchang tak chuan a hrilh a. Mahse Minai chuan Elizabeth Haini loh thu leh Mina-i a nih thu chu a lo hrilh a. Chutia inkawm zawh hnu chuan Murray chuan Minai chu fire uak thlirpui tur chuan a rawn sawm a. Dragula chuan Minai chu an chenna inthleng chuan va thlahin hlim tak chuan a inmang tha a. Mahse an hlimna chuan a daih rei lo khawp mai. Jonathan-a chu Doctor-a leh Puithiampa khan a hliam leh a na te chu an lo buaipui a. Puithiampa chuan Minai bulah chuan thil awm dan zawng zawng chu han sawi mah se Minai chuan a awih phal lo a ni. Puithiampa chuan Minai bulah bawk chuan Dragula chu vampire a nih thu leh a mi seh tawh te chu amah anga a siam zel dan te leh a perfume hmang chuan mite a control thin dan te chu a hrilh tel bawk a. Minai chu a nghawng chuan han en sak a, mahse vampire chuan a lo la seh lo hlauh a ni tih an hriat chuan an lawm hle mai a. Minai chu a room lamah chuan chhovin Dragula in music box a pek kha han la chhuakin a rilru chu a na hle mai a. Hetia music box a khawih lai hian vision danglam tak chu nei leh in hetih lai tho hian Dragula kha tukverh atang chuan a room chhungah chuan a rawn lut a. Minai chuan Dragula chu a room chhuahsan tur chuan a lo ti a. Dragula chu tukverhah chuan va dik in Minai lah chuan a intihlum dawn emaw a lo ti a. Doctor ina a hrilh ang khan Minai chuan Dragula bulah chuan mi thisen ringa nung a nih thu chu a lo hrilh a. Mahse Dragula chuan Minai chu a tihnat ngai loh tur thu leh perfume pawh a laka hman loh thu chu a lo hrilh a. Minai hnar chu rawn thiin Dragula chuan a hnar thi chu a kut chuan han tuai fai sakin a thisen chu an liak a, chutah a kut chu han vawn sakin vision danglam tak hi an nei dun leh a. A tawp a tawpah chuan Minai pawh chuan Elizabeth hei pian nawn lehna a ni tih chu inpawmin Dragula chu a hmaiah chuan a fawh sak a. Hun hlimawm tak chu hmang dunin Minai chuan amah anga thi thei loa siam tur chuan a ngen a, Dragula pawh chuan lo hnial bik lovin a nghawngah chuan a seh sak zui ta a ni. Room hnuai lama awm Doctor Diomona leh puithiamte chuan damdawi in lama perfume rim ang kha an hre leh ta tlat mai a, Dragula chu an chenna inah chuan a rawn kal a ni tih hrethiamin. Silai nen chuan inchung lampang chu an han chho a, mahse room chu a lo ruak vek tawh a. Puithiampa leh Doctor Dumont-a te chuan Drangula chuan Minai chu a castle lamah chuan a hruai let leh ta a ni tih chu an hrethiam a. Jonathan-a chuan an pahnih chuan kulh awmna lamah chuan a hruai zui ta a ni. Hetih lai hian Marie khan a pasal Henry-a kha a lo va hmu a. Hun hlimawm tak an hman dun lai leh a nghawnga se tum lai chuan Puithiam leh Doctor Dumont-a te chu an rawn kal a. Marie chuan thinrim taka lo bei let chu a tum a, mahsela an silai ken chuan an lo kap a. Mahse awmzia a nei vak lo, rang taka rawn tho chhuak leh nghalin Henry-a chu a theh leng dawrh mai a, puithiampa chu a nghawngah chuan rehhlum chu a tum leh nghal a. Jonathan-a khan banga chem inthiat chu hmuhin Marie nghawng chu a rawn fik hmawk mai a, a lu chuan Doctor Dumont-a chu a deng dawt nghe nghe a. Puithiampa chuan Marie thinhnunah tak chuan chhunin Mariai pawh chu a thi zui ta a ni. Romania-a an chenna castle lamah chuan kuang lian tak mai hi chhiahhlawh te chuan rawn zawn lutin a chhung atang chuan Dragula leh Minai te chu an rawn chhuak a. Dragula chuan castle chhung te chu a fan kual pui a. Minai chuan Elizabethai kawr chu hain music te chu an play pah bawk a. Hetih lai hian Castle pawn lamah chuan Jonathan-a te pathum leh sipai thenkhat hi an lo awm mek tawh a, chhiarhlawh ho lo chhuah hun chu nghakin chuti an lo chhuah ve leh chuan gate kawngkhar inhawn lai chuan Castle chhung lamah chuan an lut a, a thenin silaia kawngkhar pui an kah laiin sipai te chuan laipui te chuan chu kulh chu an lo kap bawk a. Drangula chuan Minai chu a room-a lo awm tlat tur chuan a ti a, mahsela a room awmna chu Sipai ho chuan an rawn kah chhiat avang chuan Minai chu a hlauthawng hle mai a. Drangula vengtu Gargoyle ho chuan an theih ang ang chuan sipai ho chu an lo bei let a. Mahsela an tam hneh em avang chuan sipai ho chuan rei lovah chu kulh chu an la ti tih ta mai a. Jonathan chuan a thiante ho chu basement lamah chuan hruaiin sipai ho chuan inchung lampang chu an lo dap thung a. Minai chuan sipai ho lo kal chu hmuhin a room kawngkhar chu kalh a. Hetih lai hian basement lama lut thla ho khan kuang chu hmuhin nasa tak chuan an kap a, mahsela Dragula chu Jonathan-a hnung lampangah chuan rawn kalin a rawn man a, I rinawm loh hle mai tih chuan Dragula chuan Jonathan-a chu a hrilh a, chem hmang thiam tih takah a chem ken chuan chung sipai ho chu bei letin pakhat te te chuan ti hlumin a lo kal belh dang te pawh chu a lo ti hlum zel a, Henry chuan a silai ken chuan Dragula chu a kap a. Mahse engtin mah a awm lo. Dragula chuan a nghawngah chuan seh in ani pawh chu Dragula chuan a siam zui leh ta a ni. Sipai lo kal leh zel tur chu a thil tih theihna hmang chuan kawngkhar pui chu a khar a, puithiampa nen chuan Dragula chu an inhmachhawn dun ta a ni. Puithiampa chuan Dragula bulah chuan amah chu that tura rawn kal a nih loh thu leh chhandam tura rawn kal a nih zawk thu chu a lo hrilh a. Dragula chuan a buaina tak tak chu mihring te a ni lovin Pathian zawk a ni tih chuan a lo sawi a. Puithiampa chuan Dragula bulah chuan Pathian do ni lovin amah leh amah a inbei zawk mai a ni tih chuan a lo hrilhfiah a. Mihring ten thil rapthlak tak tak an tih chu Pathian duh dan leh ngaihdan a ni kher lo tih chuan Puithiampa chuan Dragula chu a lo hrilhfiah a. Puithiampa chuan tun hi i inlamletna hun chu a ni a ti a. A nupui au thawm chu hriain hmanhmawh tak chuan Dracula chu a nupui awmna lamah chuan a kal zui leh nghal a. Gargoyle ho pawh chuan sipai te chu lo bei buaiin Dragula chuan a hma a lo ding te chu a chem ken chuan a lo thian fai ve bawk a. Dragula chuan Minai room chhung chu va lutin inngai tak chuan an inkuah dun a. Hetih lai hian puithiampa chuan rawn zui luh chu tumin Dragula chuan kawngkhar chu a khar a. Puithiampa chuan a nupui chu a hmangaih tak tak a nih chuan Thil dik leh thil tha ni a hriat chu ti rawh tih chuan a lo hrilh a. Minai chuan puithiampa thusawi chu ngaithla lo tur chuan a lo ti a. Mahsela, Dragula chuan a tawp nan mihring leh Pathian tan thil tha leh thil dik chu tih ngei chu tum a. A nupui Minai chu room chhungah chuan kal hnanin pawn lamah chuan a rawn chhuak a. Dragula chu inlam letin puithiampa hnenah chuan a tih tur chu ti mai tur chuan a ti a. Puithiampa chu tawngtaiin a thinhnun chu a chhun sak a. Minai chuan room chhungah chuan Dragula chu hruai lutin a hun la neih tlem te chu hmangaihna biathu inhlan nan chuan an hmang dun a, rei lovah boralin vapa chuan a chang zui ta a ni. Casila light zawng zawng pawh chu rawn thimin Gargoyle ho pawh chu mihring naupangah chuan an rawn chang leh vek bawk a. Pawn lamah chuan rawn kal chhuakin a ngaihna chu an hre lo hlawm hle mai a. Jonathan-a pawh khan a nupui chu rawn zawng hmuhin Marie-la chu khumah chuan a lo tap a. Dragula vap te chu boruakah chuan an rawn kang chho va. A hmangaihin a rilru a laka pe tawh lo a ni tih a hriat chuan Jonathan-a chu rilru na tak chuan a kal kiang a, van boruak sang takah chuan Dracula vap chu a thlawk chho va. A tirah Pathian demin han haw viau mah sela inchhirin Pathian hnenah a inlam let a, a tawpah chuan Pathian ang chhungah a lut ve ta a nih hmel a ni.